Chibai ule, awle hei Teresa Pachuau kan hre theuhin ka ring a, a channel lam kan en a, tiang hian nizan lamah mutthilh theih loh phahna khawp hial mai, rilru natna leh buaina a lo tawk reng mai a, chutah chuan hei a rawn sawi hi kan en ang a, kan ngaithla ang a. Zoram mipuite tawngtaipui min rawn ngen a, chungte ni vang chuan tiang hianin kan phak kan theih ang tawk tawngtaipuina ama tan hianin hlan tur khanin kan han in ngen a, chung avang te pawh chuan tiang hianin kan rawn react a, tah chuan hetiang ang thil hi Mizo te ah hian a thleng ta zauh zauh mai a, dawt a inpuhna lian tham sex video nei ang te khatiang te khanin amah pawh hi chutiang ang problem chu a ni a, sex video a nei ni maw a tih kha a ni. Amaherawh chu hnung lam atang ringawt tin a lang a, an figure te lo inang deuh a ni thei e, khangah khan umm mipa dang nen chutiang khatiang chuan an awm a, hei hi a video a ni tih khanin hmeichhe pakhat khanin a ti leak out ni awm tak a ni. Chung vel chu a ni a, hei video taka mi hi chu ah sap nu ah chutiang vel chu a ni thei a aniin ka hria a ni hnam dang maw ah amah hi a rilru na a lawm lo hle mai a amaherawh chu entawn tlak ka tihna deuh chu hetiang buaina leh harsatna kan chunga lo thlen hianin tam tak chuanin thil dang kan dap thin a maw pan tur mi dang dang te tiang hianin kan zawng kual thin a ni khangah khan buaina lian tham zawk te pawh kha kan va tawk a. Tin harsatna te kan chungah lo thlen belh a, tiang khan kan awm phah thin a. Amaherawh chu ani hi chu indawm kun a, chutianga buaina leh harsatna a tawh lai chuanin tu dang ni lovin Pathian a hmasa berah a au a, Pathian hnenah a inkawl tir a, tiang hian an hmalak dan tur te pawh Pathian hnenah khan a hlan nghal hmak mai a, helai te pawh hi ropui ka ti viau mai. Engpawh ni sela hei pawm lai nei fa nei tawh a ni a. Amah hi nuin vawng tak mai a ni. Ih kawng tam takah sawiselna ah ih eng nge ni sawiselna tur te chu awm mai thei e. Eh sawisel kai lo ih kan awm lo a ni. Ke hminga hlaiin vaivut kai ah lo lungman tam tuin nge lai chhuak anga tiang deuh khanin mihring te hianin eh famkim lohna ram a nih miau avangin Eng eng emaw hi chu kan nei ve theuh mai a ni. Amaherawh chu hmeichhe invawng tak a nihna te tin a hmeichhiat pui ah thlavang a rawn hausakna story lam te pawh kha ha IG lamah khanin khang te pawh kha ka rawn dah chhuak tawh nghe nghe a. A hmeichhiat pui ten harsatna an tawh laiin khatiang khanin ama phak tawkin. Dikna maw an hmuh ngei theihna turin rorelna dik an hmuh ngei theihna tur khanin a lo din sak ve inti mai te ang a theih tawkah khan a tlan chhe lo a ni. Khang chiah te khanin a entawn tlak a ti viau mai a, tin amah hi nu invawng a nihna te in enkawl that peih zia te tin umm Eng mipa dang nen chutiang khatiang tia han sep tur ang chi te hi a la tawk lo hrim hrim mai a, khatiang ang pawh khan a la awm lo hrim hrim a. An ni ang a hei hmeichhia hmeltha ih leh lo lar ve ta chu ah betu leh duhtu thlemtu tam tak khan awm dawn a ni. Khang ang kha hnawlin tiang hianin rinawm takin vawiin ni thlengin hun a la hmang a, chutiang ang karah chuan hetiang hi an tawk ta kha a ni a. Thinrim thlak viau dawn a ni. Engpawh ni sela amah hian engtin nge a rawn sawi a, engtin nge hma an lak chhoh dawn tih kha in ngaithla teh ang. Tunge pawh ka hre ngai lo a, khawi veng nge eng nge anih pawh ka hre chuang lo a, chu nu chuanin ih englo ka keimah angin ih keimah hi sex video nei angin. min lo chhuah a chuan ih video pakhat hmeichhia kawr hring ha thongs a ha a chu nu sex video chu sap a niin ka hria ih chu nu chu keimah angin a lo sawi a chuan a thiannu bulah khan a lo va thawn a ih teresa-i leak thar ka nei a lo tia chuan ih khawimaw an tia chumi video chu a va thawn a chuan. Chumi hnuah chuanin ih an pa nen a ni lo a hei hi i la tan dawn tho em teh a ti a hei confi deuh khan dawt kha a lo va sawi a nih chu chuan a thawn nu chuanin min rawn hrilh leh sia ih hetiang ang hi a tam lutuk a nih chu keimah hrim hrim ah hian tunlai chu hei leak out nei anga insawi vel hi maw chuan. Hemi hi ni ta tuna ka rawn dah lang hi ni ta nangmah a hmu tawh pawhin lo awm nual mai thei a ka ni lo chiang rau pawisa ui khat a hmel pawh a lang lo a hnung a hnung zawng atanga duh duh a min lo hmeh vel bakah a sam kha dum ka dam chhung hian sam dum hi ka la pu lo hrim hrim a ih. A dum ve ber pawn a buang tlem tal hi a tel thin a ni chu maw. Chuan ka thin hi rim ve lutuk a kha kher kher te chu chutah chuanin umm F I R ka va thei lut dawn a. Thenkhat chuanin a tul em em lo in ti mai thei a, amaherawh chu Pathian zara mi hriat te kan lo hlawh a mi tam tak duhsak te kan lo ni ve a. Amaherawh chu tam takin min it sik a, tam takin min er a, tam takin dawt hmangin tikhan min bei a, a leh lutuk hi a awm a ni chu en liam theih chin te pawh kan nei a, amaherawh chu zahawmna zawng zawng bawrh bang thei khawp a khatiang a dawt a inpuh hi chu ka duh loh ber pawl a nia ih chuvang chuanin. Ih englo ka ka lo ngawi rei tawh thin a bakah ih hei chiang taka a thawn tute ka hriat thin loh avang hian an ti a an ti che an an ti che an ti che tih vek hi a ni tawh thin a mahse tun tum chu chiang takin tu sawi nge tih leh a veng leh a phone number thlengin ka nei a umm. Amah phei chu college naupang a nih hmel a, an sawi dan chuan ih a ziah lo ka ti khawp mai a, kha kha umm a next ah te pawh fimkhur nan te lo hmang seng ka duh khawp mai a amah pawn ih thil ka va be nghe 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 a keimah pawhin ka va bia a chuan umm eng engvangin nge heti hian. Dawt a confi taka min lo sawi a ka tia chuan a tir phei chuan fiamthu nih kha a tia a fiamthu na chi loh lutuk a message hei ka rawn dah lo ang a hei tuna ka rawn dah ho hi han chhiar mah ula fiamthu hi a ni lo chiang lutuk a ih kha kha ka thiannu hian a tan che sia ka va fiam a nih kha a ti daih a nih chu. Eng ang pawn a thiannu khan min lo ṭanin min lo ṭan lo pawh ni se, khatiang mi zahawmna zawng zawng bawrh bang thei khawp a fiamthu a tih kha maw fiam fiamthu kha fiamthu ah ka ngai ve lo a kei chuanin ka lawm lo lutuk a ka la thu tak lutuk a nih chu tu chungah mah hian thleng seng ka duh lo a ka hmelma lian ber chungah pawh hetiang hi chu thleng lo seng ka duh a. Chuvang chuanin tun ang laiah chuanin hmeichhe humhimna hi a sang tawh a, thil te sawi mai mai loh tur a nia. Ho te, i dawt ho te sawi avang khan consequences kha a lian thei lutuk a, ih mi zahawmna, mi reputation maw, mi tih hmingchhiat man hi a to a. A tha lo lutuk a kha kha ih fimkhur tlang nan hman hmang tlang ila ka duh bawk a nih chu ih ka rawn sawi tel duh a chu chu. Awle khatiang kha a ni ta a, a pawi tak zet a, kha college zirlai a la ni leh nghal a, a zia lo ka ti a hei. Ngati nge ni, mi mawl te te pawhin a an tih duh loh hi ah mi fing zawk leh ka thiam zir sang tha lai te hianin ah tawngka kan cheh leh thin maw? Mi tam takin a zir hniam tak tak te pawhin a an tih duh loh hi ngate kan tih leh thin aw tih te ka rilruah chuan a awm thin a ni. A pawi ka ti a, kan thiamna te hei kan zir sanna te hi A tangkai zawnga hman tur a nih lai hian midang tana hnawk zawnga kan hmang zel a nih phei hi chuanin a changkang lo a ni, a hmasawn lo zia em em mai a ni, a pawi ka ti a. Chuvang chuan ram tan midang te tana tangkai tur zawngin kan zir thiamna te hi hmang chhuak zawk tur kan ni a, mi thlavang hauh nan te, mi fak nan te, mi chawimawi nan te hianin hmang thiam zawk ila tha tur a ni a. Chuvang chuan hei An va bia a, a biak hma zawng chuan ka fiamthu a ni e tih pawh hi a rawn sawi awm kha a awm lo a, va bia a lo khatiang amah ber an va biak takah chuanin confi leh ngam bawk si lo a tiang khan ka fiamthu ni e a lo ti a, fiamthu na chi kha ni tawh si lo a, he video hi hmun hrang hranga darh tawh mai thei a ni, kei phei chuan ka hmu miah lo mai a, chutah chuan tu tu nge lo kawl tawh ang maw darh chak sia tunlai khawvelah phei chuan khatah khan Tam tak chuanin Teresai kha a mam awn ti dawn ni kha fiamthu vang khanin eh mi tam tak chuanin fiamthu a ni tih an hre tawh dawn si lo a, lo fiamthu pawh ni ta se la. Teresai hmuh dan kha dang vek tawh dawn uire chan kha chang nghal mai dawn a, chu mai ni lo a hetiang video nei tawh nih si chuanin. Mi hetiang a nih chuan mi dang dangah pawh tih te kha ngaihdan tha lo pui pui kha tuh thei a ni. Chuvang chuan he fiamthu hi e i lo fiamthu ni maw ah i ti tak tak emaw ka ti a ka lo hre lo a ni ti ta se la in ngaidam ta se an kar kha fel ni mai tur a ni. Amaherawh chu kha video lo hmu tawh zawng zawng te ah khan kha kha nghawng tha lo tak kha a nei tawh tho tho dawn mai a. Chuvang chuan hei youtube channel ah tiang amah rawn insawi fiah te hi kei a tha ka ti ang reng khawp mai a, ih a zia lo ka ti. Maw tah chuan engtin nge hetiang ang hi eh a hrimna te pawh kha kan sawi ve hrim hrim ang a, IPC kha an thlak tawh a tichuan BNS in an rawn thlak a, tah chuan BNS 2023 ah khan hremna hi a na zual a ni. IPC ai khan hetiang ang chi hi sex video nei anga mi dawta kan puh hming chhiat aw khatiang chi kha BNS hmang hian hetiang hian hrem thei kha a ni a. BNS section 356 ina tarlan ah chuan defamation BNS section 356 ah chuanin hei kum hnih thleng tan thei a ni a, pawisa chawi tir emaw khatiang khanin ih a pawisa chawi tir a pawh kha a tam khawp mai a, tin a bikin whatsapp facebook youtube tih vel khatiang chi hmun hrang hranga han tih leak out a han theh darh ngat phei kha chu mi sex video a nei ni tih han puh ringawt a pawh khanin case kha eh a rit tawh tho tho a kum hnih thleng tan thei a ni a pawisa pawh tam tak a ni chu mai ni lova An video hi hi ni e ti a, social media kha tiang a han tih leak out a han tih viral sak ang chi phei khi chu hrem nan a zual a. BNS section 70 pakuana chuanin hmeichhia a zahna tih bawlhhlawh maw khatiang chi kha tih bawrhban ang chi a kha hremna pe na viau mai a kum khat I tan emaw khatiang chi pawisa pawh cheng nuai chuang fe kha nuai hnih te nuai thum te hial kha khatiang khanin an chawi tir a ih an video kha lo darh zau hle te a nih tawh phei chuanin khatiang khan nuai nga thleng nuai sawm thleng te pawh khanin tiang khanin ih a thleng thei hial a ni pawisa chawi tur kha a tam khawp mai a cheng nuai khat cheng nuai hnih Maw a case a zir zel khan a rit a rip viau a nih chuan nuai sawm thleng khanin a pung chho thei a ni. Chutiang vel chu a nia. Tin, kum hnih atanga kum thum aw kum nga thleng te pawh khanin a niang chu tan theih kha a ni tlat mai. Chuvang chuanin kan fimkhur a ngai a ni. Hengah hian umm dawta hetianga inpuh a inpuh hmingchhiat eh ang chi te hi Mizo te ah hianin kan ti tur a ni lo thin a na. Mizo hnam kan tlem em em mai a, hnam dang te hriat ah maw kan in lungrual tur eh a ni zawk a ni. Kan in chawi mawi tawn tur a ni zawk a, chuvang chuan hetiang a inpuh hmingchhiat a maw heng hi a hman thlak a ni maw kan tan tangkaina pakhat mah awm bawk si lo a, chuvang chuan a ho em em mai teng khanin hremna kan chunga rawn thlen leh dawn tak tak kha kan hlau leh em em a min ngaidam rawh kan ti leh chuk thin si a, chuvang chuan heng ang kawngah hian i fimkhur tlang teng u khai tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a, cheng nuai hnih maw cheng nuai nga nuai thum tih vel han chawi ah a hremna han a nia chutah chuan. Kum thum te emaw khatiang ang kha ih heng fiamthu mai mai anih kha tih ringawt ah pawh khanin a tan der theih mai a ni. Chuvang chuan Teresa ah i te hianin tiang hianin FIR ten han theh lut ang a police ah te tiang khan an kal a engtin nge an intih zel dawn ka hre lo a maw an rilru hi a tha a umm hetianga police a FIR an theh luh kha chuanin tikhan amah te pawn han ka vang a. Tuna kan han sawi BNS hnuaia hremna dan chi hrang hrang ang chi angah te kha chuanin e khai hetiang em em ni lo hian tiin warning ang chi te pawh kha police te hriatpuina pawh hian a inpe anga ting chuan an duh tawk pawh a ni thei a ni. Chu lo vekah chuanin a khai ih inhriatthiamna awm tur a ni lo ve. Umm a tang tur a ni pawisa pawh a dan ang hian a chawi tur a ni te pawh kha a ti daih thei a ni chuang chuan engtin nge an inkarah hi an chin fel dawn ka hre lo va amaherawhchu chu ka rin dan mai mai khan han sawi a nih chu eng pawh ni se la ih police an thlen tawh ber kha chuanin a lehpek zelah te pawh khanin fimkhur nan te umm an hmang tawng a tin midang zel pawhin hetiang kawngah hian kan hlauh phang a kan fimkhur nan te pawh khanin a tha hrim hrim mai a ni tih te kha kan han sawi a ni. Ka chuan engtin chiah nge hma kan lak ang chu ka la hre bik chuang lo a, sawi leh sawi hnu mi nun i tih chhiat sak rik ngawt kha a tha ka ti bik chuang lo a, chuvang chuanin tluang taka kan ah hma lakna tur ah a tha thei ang ber a hma kan lak theih nan tawngtaina nen ka inkawl tir tawp a nih chu nizan atang. Ka mu thei tawh lo keimah phei chu nizan atang khan ka vei tawh ni chu maw. Chuan ka mut ka kham lo lutuk a tunah pawh hian ih mahse ka tih tur chu ka ti dawn tho tho a. Chuan mahni pawh khanin min lo tawngtai pui theuh ula ka duh a, ka rilru a na. Tunlai chu ka rilru na hi a kal tluang a nih chu amaherawh chu kum khuain khua dur dawn lo tih nih kha hla ah pawh chuvang chuan mi lam kan pan tau tau zel ang.